le voin chu bim le marcha pui le nutrila kandan tuna chuan nutrila tei taka siam dan kha kan ran chhop chhuah sak le don chewa chuan lo thlir le theuh anga like share comment khamin lo thei hil sak lo ula chuan a mixture hi ti hianin bean le marcha pui a sei a lian ang chi kha ni ta khatiang kha kan mix don ani tuna lo thlir ang jam turun hi kan thla kanga gas si a hiam theng bera kan da anga chuan chumi zaw ai eng tlem ai eng hi du tan chuan a tel tam thei thawa adu tam le tam lo tang kha mi me tel tam kha chu chuan tam purun hi ka han hmak u deuh hret anga lemin chuan purun a u tia khan hi kan mix ra kha chang kan thak mai don ni kan thak mu ta don ni han ang ka han tok nok nok anga tlem kan apanga chang kan uranga kan ta phot se chuan chumi zo a ajino hi tlem kan thak don ni tlem kan thak anga ajino hi kan thak le anga than chu ti ra thak lo chuan hei chi te hian thil re re ni a ti zok ve ni chu mo thak ma sak kha a poi mi a lo ta kan mar cha pui man hi a hing ka thei hi lak maya minga na ya he tiang mar cha pui hi ko ban lama kan men ron sil te o azor du lu tu ka kan mar cha pui man hi mo a tu yang chi khan ta chuan ti khan hei hi rei lo te kan uplok don ni tan rei lo te kan upanga a chan chu nutrila hi tuya chia to ani wang khan a hnip to sa a he mi thak hi man mo thak to lo ta he mi hi tiang kan ti zop photanga lemin chumi hnuwa nutrila kha kan thak don ni tiang kan han ur cher cheranga hei hi tiang kan han upanga minute som vel hnuwa tuna chuan ti khan kan upang wang to a kan up zo to hnuwa chuan nutrila hi kan thak to don ni tuna chuan chan chu hei bean po hi min duai kha tui lo ni chu mo adu tan chuan a ti hing that thei veng thawa a then hi chuan min ma tuk khan du lo ani keima a chuan min lu tuk kha du lo ta chu wang chuan ka thak ma deuh hret ani hei adu tan chuan heta po hian tomato te ala tel thei ta amaro chu ram chan lo pon na nei lo chuan a thei angai kher chong lo ta nei rem chan chuan le atui ti jok tan chuan a tel thei ta khan gas kan han nutrila kan han thak hnuwa kan han ti sang deuh hret anga tui em nei don ni cái hi chu tomato tel lo kha tui kan ti zo ka chu wang chan tomato kan tel hri lawa adu tan chuan tomato te a tel vek thei ni adu tan chuan tomato kha te a tel thei ta ti hian a thak tur ang chu kan thak zo chu ni mai a tan rei vak lo kha ka han up le charanga chuan chumi hnuwa chuan min ti to mai don ni kan en le don ni
chuanin thil ka soi du pakhat chu min lo thlir thin tu te chungah khan lawm thu kan soi tak meu meu ani aw chuan min lo thlir sak zel turin kan ngen bawk cheu ani le tunah chuan kan Nutella kan kha kan lo chok le tawh dawn ni hi alas na ber ni tawh dawn ta tihian na han chok nok nok anga tihian a hin to chu ni mai ni hei tihian then chuanin rei deuh an tia hei a Nutella te pawh an ti deuh ta maw a se ke ni chu tihian kan ei dawn ani ti zawng kha voina kan lo ti chua le thei chu ani kan lo me